in history a khan isu kha Messi anilowa puithiam satlia pakhat ve mai in tini in kashia ma se Messi ngei ani lo approve na ilo soi thi em soi thi pakhat na chuan puithiam kan ti hi gentle te ne na puithiam kan ti hi ain anglo ani gentle te chuanin puithiam an ti chu an sa khorong bol tu te khan ni me ma se Israel te a chuanin puithiam kan ti kohanim kan ti chu aharona mo sia unau pa arona tha kalzel te chawa kha puithiam nam chu ni ta bidang nam dang ka ti da mi nge menashe namatang puithiam ani thailo eng ang pon ni tum eng ang ma la ani thailo judan namatangin puithiam ani thailo ase isu kha isu chung chai ran sai e ran zota isu kha pakhat na chon puithiam ani thailo na chan chu nama nei lo ni ho a chan chu pathian tam in thir dan reng ran sai don lok tai la apa chu pathian in tia tero apa kha pathian ani chuan leya chanvo nei ve lo ni chu a chan chu leya puithiam chu chanvo chi khat ani a harona tha kal zel te chanvo ani chuan puithiam ani thailo ani tin Mesia ani thailo na apo chu Mesia chu lal Davida tha kal zelami tur ania apa kha pathian ani a ngo nula thiang hlim ne na aron pola ron raitira ti chuanin aron piak ani chuan nam nei lo ania judan namani lowa ani chuanin Mesia ni thina omlo ni zol nei te kha dot an soiringot don ti na ani ta ni chumo isu kha pathian a Mesia lo ni ta ang se chuan chu proof na hote pakhat atan ani lo don ne pathian fa pain ti tla chuan Mesia ni theilo Mesia ni in ni tir tum tla chuanin juda thani ngai juda thani si chuan isu kha pathian fa pa ni lo a in kal ta noi ni chu